Hello hello ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a vawiinah chuanin thil ka rawn unbox leh dawn a mahse ka unbox tur ho hi hei kan en thin chang lutuk kan lo hawn then tawh te ah a ni hlawm a chuan ui ka phone sa ka lo dah a sa ta lutuk a ni lo ngaithla lo ngaithla uluk thin rawh u video hi a tir tal hi ngaithla uluk thin ula chuanin khawi ami nge ka unbox tih hi in hre thei mai ang a chhan chu a item mal te te ah hianin khawi ka chah nge tih hi a thenah ka sawi a thenah ka sawi lo a mahse ih englo a hlawm anga ka rawn tih dawn chuanin ih Meesho mi vek ka rawn unbox dawn te ka rawn tia ih Amazon pakhat a awm a Myntra pakhat a awm a te ka rawn ti thin a ah chu chu a hrang awm pakhat kha ka unbox hmasa a khatiang te te ah te pawh khanin in en lo lel tuk thin a mahse ah mi rawn zawh kha a pawi chuang lo ta ka rawn sawi tel ve sa mai mai a nih chu vawiinah hian a hmasa berah Meesho mi ka rawn unbox dawn a ih hei wallpaper a man tlawm chi ang ho te kha marble wallpaper ang chi ho ih Heh ih kha kha ka rawn unbox dawn a, pack of 5 hei hi an lo offer nasa lutuk a chuvanga rawn chuvanga chah chhin chu ka ni a, hei hi 383 in roll nga a nia roll nga a tling na ngem ka hre lo a kan lo en chhin ang. Choka ah sawn hman duhna ka nei a chuvanga chah chu ka ni a. Hei hetiang hetiang chi kha a rawng hi a rei pawh a hmuh hneh awm loh tur deuh a nia hei roll nga dawrah hianin Nangni in eng zatin nge in lei ve thin chu ka hre lo a, roll khat hi za sawm ngaiin kan lei thin tlangpui a ni. A man a tlawm sia heng thil hi chu tangkai ve riau. Hei roll nga tin thlap khi aw. 383 in a nia tha deuh asin. Chuan a dawt leh ah mi show mi bawk ka rawn unbox leh dawn a hei hi microfiber cleaning cloth roll ah hianin 25 into 25 centimeter reusable tear away towel washable thui lutuk hei hi ah hei Instagram advertisement vela lar deuh ang chi kha nia khatiang kha a tluk dawn lo tih chu ka hre reng tho na ina a tlawm em a phis 25 hi 154 in ka chah a a thenah chuanin ah 26 te 200 leh tih te a ni ve tho a mahse En chhin ka chak hrim hrim avangin he thil hi ka cha a ni. Amah chu pan hleng hleng reuh hle mai. Hei, a pawh thlakna tur pawh awlsam dawn lutuk. Mahse bakcheh in ka tila tha zawk dawn ni hi chhan chu hetiang lai hian hmul pawh a awm tlat ti hianin a hman nawn thei a, han paih maiah pawh hianin a ui awm lo a, chuvang chuanin hetiang hi a tangkai ka ti em em a, chuvanga uar em em chu ka ni. Tha dawn lutuk hei hi ka thil lawm zawng. A dawt leh ah chuanin pheikhawk ka rawn unbox ve leh thung dawn a, tunlai chu Meesho ah pheikhawk a lang tlat a, a nute pitei te ho bun tur. Chuanin Anu nen hi chuan kan ke hi te dun tawp a, Anu hi 35, 36 a bun a, kei 34, 35 ka bun a, Pitei te hi chu an ke lian leh deuh hlek a, 37, 38 a size a zirin maw an bun thin a. Chu chu tuna mi hi Pitei chapal tur pheikhawk tur kan ka chah ve leh chhin a, chu chu kan lo en leh chhin ang. A lem ami nen hian a in thlau angem aw kan lo phawrh chhin ang. In hmu chiang thei em? That a tha reuh tawp. Amah hi a sawla hi an ti dup ve el zel bawk sia bun reiin a hreawm ang nge chu ka hrelo mahse hei a lem ami nen danglamna a awm lo hrim hrim a ke pawh hi maw. Mahse 38 ania 38 chu rawn thleng dik a mahse Pitein han bun chhin sela exchange a ngai mai thei a mahse exchange a ngaih pawn a pawi lo a video siam nan ka rawn hmang leh nghal thei dawn a chuan umm a tha khawp mai that chu. Hei a lem ami ang chiah chiah hi a ni. Hei a savun a pawh hi chhe over han khawih a, ah chhe pan lutuk ang kha a ni lo a, hei a chhungte pawh hi dup ve del del a, hemi a sawla hi a a zuk dup bawk a, bun a hrehawm lutuk ka ring lo amah hi maw a man a tawm nain eh a man ka la sawi pawn ka hre lo hemi hi COD in 351 a ni a, a ni lo COD in 394 a ni a, chuanin prepaid in 351 a ni he thil hi. Hei nu khawhar in vela kalna atan maw a tha dawn tawp hei hi zan inkhawm te pawh lo ni sela bun tlak vek. Tuna ka rawn unbox tur hi anu thil rawn chah a ni a, a chah ang a nih loh hmel khawp mai a, tunlai laphiar a atchilh a la leh hei laphiar fung te thil chi hrang hrang a chah nasa em em a, chumi ah chuanin bag handle tura a chah a ni a, hei hi a nih hmel loh khawp mai a kan lo en chhin ang. Bag handle chu ni lo chiang hle mai hei. A khaina ang chi vel englo na kha a ni. En miah lo hian in thil ui! A sir a lo thler a ni hi. Ui ka dawn! En miah lo hian thil hi a lo chah thin a, hei bag handle a zawng ta, bag khaina tur a zawng ta, a zawng a khami a lo lang kha a picture a len avang khan hei a shape hi a awm ang ve tho si nih chu hei hetia khai theihna tur ang kha maw chu chu ah chhiar miah loin a lo chah tawp a ni hemi hi ah piece nga a awm a piece nga a awm a hei hi za sawmin a chah thleng a ni. A a duh tan chuan a thal tuk tho a, ih hei a khaina vel vuahna ang tur lai kha a ni ta. Hei a a lem en tawp kha chuan a awm ang ve nih chu maw? Hei a shape hi heti hi ni lo ni ve bawk sia. Ka dem lo e. Mahse hei chu kan return sak leh ang chuan hei pawh hi video siam nan chuanin ka rawn hmang nghal ang. Mahni ah khanin ih Instagram ah hianin mi rawn zawt in awm thin bawk a return a buai ang chi te chu chu ka chhang tho na chung chauhin content siam nan ka rawn hmang tel ang lo en sak vek dawn nia hei chu return tur hetiang lo awm rawh se bubu ui ka dawt che ui ka duh tuk che. Chuti chuanin a dawt leh a, Meesho a mi tho ih la la phiar tur maw? Ka rawn unbox leh dawn a, hei hi piece li mum li eh roll li la phiar vel hi hei a chinchang hi ka hre ve lo tuk a maw la an sawi dan vel hi umm. Englo COD in 277 a ni a, mahse prepaid hian kan chah tlangpui a COD chu zeuh zeuh in 236 in a rawn thleng a ni, pali kha 50 gram, gram zanga vek ball li kha. 236 in a rawn thleng a ni. Hei pawh hi a nun a lo bih thla tawh a maw? Hei ka zuk ka zuk phawrh chuar ta. Hei hetiang hetiang roll li hi a rawn thleng a ni. 236 in aw. Mahse latte hi hei a zai hi a sin a pan ang reng reuh khawp mai a, a duh thu ah a sam lutuk lo a hei ai hianin chhah deuh se a ti deuh a, mahse tlawm hrim hrim a. Umm ka ti ti za la vel hi chu ka ti ti za ka ha ti ziau. He thil hi hei multi colour a a rawng hi a hlumah hianin a in mix sa a hei hi 12 a chah a ni 12 a chah a mahsela ih a chah chhan tak chu hei ah thlalak a ka rawn tih thlalak a ka rawn tih lan ang hianin umm englo a marker maw a pin marker a te kha khami leh hriau ih a thui khawmna tur ang chi khatiang chi vel set a tel vang khanin a ni a hemi la ah a duh hrim hrim vang ni loin chuan hemi la pawh hi ah hei design zir nan phiar chhinna atana tia pawi a tih chuan lo vang khanin ah a la tel hianin a tlawm em a 12 in a chah a mahse hei a burah hianin hemi la chauh hi a awm a hetiang ah a marker vel hriau vel hi a rawn tel leh si lo a chuvang chuanin hei hi kan return bawk ang tikhanin video siam nan a rem leh dawn chiah return tur lo thleng pawi ka tih loh lai tak a ni maw hei hi. Mahse a la hi chu pakhat a hma a ka rawn hawn ai khain a tha daih zawk hei chu hei a nem thup a ih a la hi a la hi a tak zawk bawk a a a la ngawr ngawr a pawh hi 12 khan a na chuang miah lo. Khati kha a ni a chuanin a dawt leh ah chuanin A dawt leh ah chuanin ah Amazon ami ka rawn unbox ve thung dawn a chu thil phiar an atchilh ka tih kha ka nau pawn bag nalh deuh mai min phiar sak a inkhawm bag tur ah chuanin ah a nu pawn ka phiar ve dawn e a tia chuanin Amazon ah kan han chah a ah three three mm hundred meter a ni a nylon ang chi kha maw bag bag an phiarna ang chi kha. Ih khatiang chi kha 259 in a rawn thleng a ni. Em em. Hei 50 meter meter 50 ve ve in a rawn in meter 50 ve ve in a inhlum a niang helai hianin rin ai chuanin a te reuh khawp mai a. Hei khawl la ang tawp an hlum mar tha tawng tawng lutuk. Umm a tha tur a ngai ang. 259 in meter za a rawn thleng a nih chu. Tikhan ka zo rihin ka hria vawiin a unbox tur ka nei ho chu a a then chu la a chi hrang hrang la la pathum vel kawr Kawr pawh a nun pahnih phiar zo leh tawh a, chutiang chu ka rawn unbox hman lo a, chhan chu phiar chak tawl tuk a maw. Khati zawng kha a ni phawt sela, video leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia, ka video te min lo en sak thin avangin ka lawm em em a, min lo en sak leh zel turin ka sawm nghal vek bawk cheu a ni. Chuanin like leh comment kha comment hrim hrim hi in lo drop hianin a thui emaw a tawi emaw ah emoji ringawt pawh ni sela ih a hlu ka lawm thei lutuk a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia in zavaiin bye bye vek u.